E khuh thlalak kan en duh em Granny hi aiah eng nge awmzia. Chibai leh vek ule thian te u vawiinah chuanin Granny map hi ka rawn khial dawn a in request a ih hero brand map ai pawh khan in rawn duh zawk a chuvang chuanin Granny map hi ka rawn ti ve chhin dawn a chuan map hrang map hrang hrang pawh a tam mai a ka map umm map ka khelh duh in duh ka khelh in duh umm map ka khelh in duh ho kha comment ah te a rawn sawi ula tiang khanin a thei ang angin a theih chuanin rawn khelh ka tum thin ang a chuan Granny pawh hei ka zawng nasa em em a a then phei chu Granny tam deuh chi te kha lo nia. Tunah pawh hian add-on hi ka download chawp a chuanin ka channel hi i lo subscribe lo anih chuanin lo subscribe in lo like ang che aw le chuanin a creator hi youtuber tho aniin ka hria make sure to enable server before playing tah hianin go go follow me twitter khawih chuan tiang user for better experience kan nei lo. Mai Granny Bedrock Edition siamtu hian a siam thiam khawp mai a siamtu hi map made by Creeper Gamer ZXZ youtuber a niin ka hria aw youtube channel ah hian Creeper Gamer ZXZ ZXZ tiin a indah a chuanin siam thiam khawp mai hemi hi a logo. Umm chuanin kan khel tan ang min lo good luck dawn nia le granny bedrock edition ah kawngkhar a khar a khar theih miah loh awm lo a kal vat ang kal vat ang nilo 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 ka ṭih zawng tak ania tiang granny ho hi mahse granny hi an sawi dan chuan a mit a del an ti a hre bik lo a grandpa hi. A beng a ngawng thung a granny a mit a del an ti thung a granny hi real life thil a ni a chuvang chuan a hlauhawm em em a hlauhawm tih lem a hlauhawm tur hian an siam a mahse a thim ve granny game ah chuan a hlauhawm nang a game ah chuan a hlauhawm tuk a mahse a takah chuanin a hlauhawm vak lo a mahse true story a ni granny hi hrilh ve mai mai tur chauhin. Thil tam tak hi true story tam em em a e chu granny ka hre thei kal lo phawt tiang tlai chuan a thim khawp mai chi loh tlat kan tawng tui mah mah dawn awm le a den khawp mai. Umm tah hian kal ila toilet hi chu a ang vak lo a ni barrel barrel tal dah tur a nia kan awm chian tah hian yo a va tha reuh ve rinaiin a tha zek mai a dan hi a siamtu kan tih tawng khanin siamtu hian a siam thiam khawp mai a nasa dawhkan hi chu lian deuh mah mah a ni kan recommend ang a eww a inhawng vel nge awmzia a tia granny gran a inhawng tur a ni lo hrim hrim thil ti tur nge lawk aw playhouse key chu inti ngei mai e tih chhiat tur a ni hi awi awm lo e aw dik che hammer kan hmu a kal leh phawt teh ang granny inhnuai ah awm in ka hria chhuah vat vat a ngai a ni lo kal em kal lo tawrh a chu in hre em engzat nge maw car te hi awm em mawni a awm em maw car hi hei granny granny hi hmuh kan tum chhin dawn a ni enchhin ang aw. Ah khawnge Granny e khuh thlalak kan en duh em Granny hi aiah enge awmzia min that chiang lutuk enge awmzia Isaac was slain by silver fish nge silver fish te an tih. Ka hmu thei lo reng reng Granny kha nge awmzia chhuak vat vat teh ang aṭang hian yess heiha nge awmzia Granny e khu khu ta khu aiah a thi leh tawh nge awmzia. Ka hmu thei lo Granny chhuak vat zawk teh ang yes kha tur kha a ni the end a nuam khawp mai a van nuam em apps a dawn hi tha bawk sia wire cutters a ang khawp mai siamtu hian a siam thiam khawp mai a. Chhiar lawk ang aw hei emm creeper gamer zat x zat the creator of this map and I would like to say thank thank for playing and make sure to click out the other map on M_C_P_E_D_L or download them directly from my website my website a tia rawn thawn a see you next time umm. He hei granny thla umm a lawmawm khawp mai granny an va tam ve eng nge hei selfie time with granny umm kan selfie ang thla kan la ang tha e thlalak in lawk ang va nalh em chuan hei zawng hi ni leh phawt se granny granny lo pawh hi map dang ka khel thei tih ka hrilh duh chauh a mahse in rawn comment anga eng ih pennywise map pawh a awmna ka hria jeff the killer tih te chi hrang hrang grandpa tih te tiang khanin ka khel duh ka khel in duh chuanin rawn sawi ula chuan vawiin atan chuan bye bye phawt ule.